Vaithang kamna thil tawn mak. Tun tum chu ka thian pamawite te thil tawn hi in tarlang ve dawn teh ang. A sawi hmain Christmas hma lawka tawn kha a ni a. Kan khuaah hian buhhmun nei hi kan la uar hle mai a, chuta karah kan khawram sazuina an duh ber mai. Lungding ram kan hreh bawk nen, in tin atang chuan pakhat tal chuan buhseng hma deuh atangin vaithang chu kan puah tawh a, kan inbuatsaih nasa viau mai bawk. Hun te a kal det a, vaithang kam chu a lo hun chho va, mahse kum dang ang reng reng chu a ang ta lo. Lungding sazuina an duh em em ramah chuan sazu awh tur mang chu a awm tlat lo mai le. Chutih nak laiin vaithang kan kam tam si a, mahni daily rate hlawh thei chu awk thei tak an ni tawh. Chutianga sazu tlem bakah kam kan tam tak emah chuan ka thianpa pakhat nen kan khaw thenawm ram Ngaizawl buhhmun lamah chuan riah mai chu a tha e tiin ka inpu lut a. Ngaizawl lamah hian buhhmun an nei vak lo nge ni dawn ni? An buhhmun hi a zau vak lo va, chu bakah lo chu a binga an neih hlawm avangin thangkam pawh a hahthlak viau mai bawk. Mahse kan van nei a, he mite lovah hian vaithangkam a kal hi an la awm hauh lo tih chu hriat tak mai hian sazu kawng te chu a thain sazu kua te chu a tam em em mai a. A hahthlak viau nain a khan em avang chuan hah pawh kan hah thei lo a ni ber mai. Kan riahluniah chuan kan thang nei ang ang chu kan kam zo va, a tuk zinga kan han en chu kan beisei ai mah tha hi kan awk a, a lawm pawh kan lawm viau mai bawk. Sazu khan chu a tam bawk a, thang kan han sawn kual zawh a, kan inhnahna thlama kan let leh hian chawhma dar sawm leh a chanve zawng a la ni a, kan sazu aw ho chu kan han rawh a, a thau tha deuh panga chu kan chhum bawk. Tuk chhuan kan ei hi chuan dar 12 a ri thuak tawh a, tuk chhuan ei zawhah chuan sazu kawlaih chu kan rawt ta a ni. Hetah hian 40 dawn chu kan man tawh a, sazu hi panga 300 hian kan hralh thin a, a ni khatnaah pawh kan hlawh tha viau tawh mai. Zan a lo ni a, zanri eikhamah chuan thlam lam thlakah chuan kan thu a, kan sazu aw sa te chu kan han chhut a, kan lawm dun ve khawp mai. Kan khaw rama a awm leh awm lo dapa kam ve reng ai chuan kar tharah pawh riah luh leh mai kan duh thu chu kan sawi a. Chutianga eng eng maw sawia kan phul hlut lai chuan kan inhnahna thlam neitute an buhvuakna thlam atanga hla fahran lovah chuan mi pakhat hi an pawl hi a rawn tum a, mahni maia pawl tum a nih bakah eng engmah a keng lo nen a mak kan tih thu chu kan sawi a. Mihring ngei nia kan hriat avangin han fiah buai vel erawh kan tum tawh lem lo. Zingah chuan thawhhma ngai dawn nen tiin mut chu kan tin tuah zui ta a. Tui taka kan mut lai chuan ka thianpa chuan min rawn sawi nawk nawk mai a, Mawite, Mawite, tho rawh a rawn ti a. A aw ah chuan a mang chu a ang hle tih chu a hriat theih. Ka meng chiahin a lam ka hawi rual chuan thawm chhuah lo tur chuan min ti zui a. Dim tak chuan thlam thlang lam chu a kawk a, chumi lam chu ka hawi nghal thuai a. Chutah le, zan tan tira kan hmuh pah ngei mai khan Paul chu a lo la tum a nih chu. Heti hun lai vel hi zing lam dar thum vel a ni tawh awm e. Chutiang chen chen Paul ngai han tum chu thil pangngai chu a ni hauh tawh lo mai a. Ka thianpa chuan fiah ve reng reng a duh thu bakah amah chauh a ni a, eng engmah a keng lo bawk nen mihring pangngai nih kan ring ta hauh lo mai a. Chutianga a sawi takah chuan fiah ngei chu tha hriain light chu kengin chupa awmna lam pan chuan kan kal ta nghal a ni. Thlam leh an buhvuakna hrui zawl inkar lai tak vela sawntlung chu kan thleng thla a, light chuan kan zuk chhun a, kan thil hmuh chu mak ve tak a ni. Mipa naupang var ving veng te hian pawl chu a lo tum a, mak kan tih thu chu hmuh leh hmuh chu kan inhrilh tawn a. Ring vak lo hian Vala tiin kan au a, chu ve leh chu pa chuan hrui thlang lawka a ban a ipte pui chu lain lo mawng lam pan chuan a kal liam zui ta mai a ni. Zan laia chutiang lai laia naupangina pawl a rawn tum ngawt mai chu mak kan ti dun hle a, tin. Mizo chhul chhuakah hian khatiang em em a mihring var kha an awm theih reng kan ring lo a ni. Eng emaw tak chu a nih kan ring a ni. Bukah kan let leh a, rei lovah khua chu a rawn var zui a. Inthenin thang chu kan enkual ta. Ka kalna lamah chuan thang zawng zawng deuh thaw chu a lo per a, mahse pakhat mah chuan a lo awk lo. Thlama ka let chuan ka thianpa chu a lo awm tawh. Ani pawh chuan ka tawn ang tho chu a tawng ve tih hriat tak mai hian thlam ka thlen hma tang chuan a thil tawn chu mak a tih thu a lo sawi a. Hemi tum hian Thangzanga chuang kan riah luhpui a, per lo chu thang riat chiah a awm awm e. Mahse, pakhat te mah kan awk lo va, zana kan thlanga pawl tumtu kha mihring pangngai nih chu kan ring ta hauh lo mai. Riah zui zel chiah pawh ngai lovin kan thang nei ang ang chu kan sut a, kan insut zawh chuan kan thlang hruia buh pawl chu kan hal a kan hawsan ta a ni. Hemi tuma kan thil hmuh hi ram mi a ni e tia va fiahna chu kan neih loh nain zanlaia naupang la naupang ve takina pawl a rawn tum ngawt mai te, a var em em mai te leh kan thang zanga dawn pera pakhat mah a awk lo te kha thil pangngai a ni lo va. Hemi avang hian kha naupang kha naupang pangngai a nih hi keini thian dun chuan kan ring thei lo a ni. Pa dangdai deuh lui ka thliar pui. Kum sanghnih pariat kum kha a ni a, kan khaw lui pakhat tuimuk lui kan tih maiah chuan lui thliar tumin kan kal a, lui ka thlen chuan kan khawpa biak zualana sangha an tam e a tihna hmun ngei mai. Ratut suar lamah chuan khangte lian tha tak nen chuan kan kal thla a. Ratu suar ka zuk thlen hian zing dariat vel bawr a ni tawh awm e. Lui tui chu engtin tin emaw ka la kawi a, ka lak kawi zawhah chuan ka khang ken chu ka vaw nghal a. Ratu suar hi a zau loh bakah a sei lo bawk nen ka khang vuak chuan a hneh viau mai a. Khang ka vuak zawh chuan meizial te zu chawlin lungpui lian tak chungah chuan ka thu a. Tui lut a awm lo bawk nen tui chu a tlem bawk a. Sangha rui rawn inlar leh zauh zauh pawh ka hmu leh thin a, chutianga ka hahchawlh lai chuan ka chhak lam kaikuang li lam atang chuan mihring thawm hi ka hria, ka hawi thuai a, mi pakhat Mizo pa chuan a lian lam pawl hret tur ang vel hi a rawn chhuk thla a, ka bula rawn thlen chuan nelawm taka eng eng emaw te rawn sawiin a duh tawk a sawi zawh hnuah chuan ka suar khawih mek chu Khawi a tum a nih thu te, khang zawnga a kal bo lawk thu te a sawi ta a, kei chuan ka awi vak lo va. Mahse chu pa chuan thlang lam lui kuang ding lam chu a kawk a, Khu, en la a ti a, chumi lang ka zuk en chuan thingtuai bulah hian chawfun leh silpawlin te, be leh plate te a lo awm ran mai. Chutianga mi inkut an lo thlak tawh a nih si chuan kei atan mahni chauha en theih a nih tawh lo vangin kan pahniha dap dun mai chu a ngai ta a ni. Kan sawi kai lawk anga Ratu suar hi a zau lo ka tih kha ka thlen hlim khan ka vak kual viau nain hetiang ang mi bung bel vel hi ka hmu hauh lo va. Uluk taka tun hnua kan ngaihtuah leh phei hi chuan Khatiang ang thil kha chu hmuh hmai chi niin ka hre lo va, a mak chu ka ti ve khawp mai. A dah chawp han ti dawn ila, a dah lai lah kha ka hmu der bawk si lo. Ka bulah chuan a rawn thu chawl ve a, meizial te chu a rawn la kai a. Sangha rui hun nghak chuan eng eng maw sawiin kan ti ti a. Mahse, a hmel dangdai lutuk avang chuan ka ringhlel deuh. Titi pah chuan a taksa chu ka chik viau mai bawk. A tawngkam te chu a pangngai viau mai a, amaherawh chu a chezia leh a hmel erawh a pangngai chiah lovin ka hre thung. Sangha an rui tan tihah chuan Suara sangha rui chu kan chhar tan ta. Chu pa pui rauh chuan tui chu hnai takah bih hian a nui leh suk suk thin a. Mihring a nih ka rinna leh rinlohna chu a intiat chho viau tawh mai. Chutah lungpui pahmei pa tapchhak tiat dawn dawn a lian chu a khawk a, hlamzuih kuang tiat ang lek lek te chu vauah chuan a theh chhuak leh zauh zauh zel a, a chak lutuk te chu mak ka ti hle mai a. A thil tih chu mihring pangngai han tih chi ah hian ka ruat thei lo va. Sangha manna chang hre lo chuan ka thlir leh vung vung mai thin. A rei deuh hnuah phei chuan patling pumpa chuan dawn tial mai mai te chu a bawh a, a inchaipui hi ni ber mai hian ka hre tawh a ni. Ka rilru te te chuan khawi khawmi ang lo emaw a nih loh chuan ram lam mi a nih chu ka ring bur tawh mai a. Ka duh tawk a kan han man dak hnuah chuan kan sangha man chu unau hmelhai velah hian lui kamah chuan changel hnah chungah kan dah khawm a, nang thlang hmasa han sem tawh khai kan ti a, chu pa pui ro chu a phur viau mai bawk. Mahse, kan sangha man chu chan thumah a chhep a, a thil tih dan mak lutuk avang leh a chezia dangdai lutuk avang chuan ka thil hmuh reng chu ka ngaihtuah zui lo a ni che ka ni ang chu. Vawi khat pawh ka tawng chhuak lo va, chan hnih chu a la a, khaw thim rual vel chuan kaikuangli lam pan chuan a kalpui ta daih mai nih chu. Mak deuh mai hian lui kuangli thlen hma chuan a bo zui ta daih mai a, a pen lai awm ka hmu hauh lo va, a mak ka ti em avang chuan ka ngaihtuahna ta chu ka harh chhuak a ni che ka ni ang chu. Rang tak chuan ka insiam a, ka haw zui ta ringawt mai ni. Hemi tuma ka mitawn pa hi chu a mak ka ti ve khawp mai. Mi ang lo vak velah ngai dawn ila, A chak lutuk bakah engtin nge a bo tawp theih tih te ka ngaihtuah kir a, Rammi ah lah ngai ngawt dawn ila a tawngkam felfai lutuk te kha Rammi a nih chiah chu rin harsa ka ti bawk si. Tin, Rammi ni dawn se khatiang angah khan mi rawn pawh ngam bikin ka ring si lo, a mak a mak tih bak hian ka sawi thiam lo a ni ber mai. Mi nun rawng Thangliana tawp dan rap thlak. Pu Thangliana hi sangkhat zakua sawmkua paruk kum khan kum sawmnga pali mi chauh niin a boral a, ani hi pa maksak ve tak mai a ni a, a vanglai phei chuan chanchin hi a ngah ve hle mai. Misual leh nun rawng tih hi a than dan a ni deuh tawp mai a. Pu Thangliana hi Pathian mi hman zet mai a ni a, Bible chhung thu te hi a hre em em a, thusawi pawh hi a thiam viau nghe nghe ni awm e. Amah hi a zia hi a zawih bawk nen mite ngainat a hlawh hle mai a, a thusawi zanah phei chuan inkhawm hi an tha thin hle mai. Hetiang khawpa Pathianin a hmang chung hian hun a kal zel a, amah hian Pathian hi a hnaih tha duh tlat lo mai. A tawpah phei chuan ruihhlo zunah a uai ta hial a ni. Hetianga Pathian a kalsan hlim, khawvel lama a tlan chhoh tan velah hian a nun a rawng hle mai a. An sawi danin thlang dar te hi a man khawl a, an khup a chin ve ve chu eltliakin thingtang te hi a vih luh sak a, a chhuah leh ta mai thin a ni awm e. Tin, tum khat pawh mu a man a, a ke chu a tan sak a, a chhuah leh hmak a ni awm e. Tin, sava tura hrai te hi a ching hle mai a, a nun rawn lutuk vang te pawh hi ni ang chu. A thi pawh hi a thi nuam hauh lo va, a pum ding lamah hian kut phah beng ai lian mah hian a duk kual ruih mai a, a na rawn chhuah tawh phei chuan thlan fim hian a bual a, a awm dan apiang chu a hrehawm a ti vek a ni ber mai a, a thi hma thla khat vel atang hian ramhuai hi a hmu fo mai bawk, amah pawh hian mi hi a ang zan lo an ti hial mai a. A hmutute sawi hmangin a mit hi a kaih a, a khap ngai hauh lo va, tin a ka hi a ang zuau zuau reng a, mahse engmah chu a sawi ngai hlei lo a ni. A awm dan mak leh rapawm tak avang hian a damlo han nunpuitu pawh an awm ngai lem lo va, a hre pha chinte sawi danin a thih dawnah hian ramhuai min rawn hruai dawn a ti a, thih hi a hlau viau a ni awm e. A thih hma deuh hian an sawi danin Pu Thangliana hian ama hahni hi a hik vek mai a, a ei e an ti a ni. Tin, Pu Thangliana boral tuma khawhar inriakte sawi hmangin Pu Thangliana in leh a velah hian sava chi hrang hrang mai zan laklawhah hian an hram nasa viau thin a ni awm e. Biak dika thla ka hmu. He thil hi kum sanghnih 20 kum tawp lama thil thleng kha a ni a, kan lam hnai tak pakhat thil tawn a ni. Kum sanghnih 20 kha a ni a, Covid rawn hluah tan tirh lai kha a ni. Thingtlang lam leh khawpui lamah pawh kan hlau tlang viau mai nih kha. Keini khua pawn hrilh a ka invenna dang kan hriat miau lo vang khan. Inkharkhip kha kan kalpui nasa viau mai. Hrilh laka him ngei kan tum avangin kan khawtlang hruaitute pawh an strict viau mai a. Tum khat chu kan khawpa Biakdika driver chu a rawn haw a, a him ngei tura kan ngaih avangin a hlauh pawh kan hlau lutuk lo. Mahse, Aizawl lam atanga motor-a a rawn chuanpui pakhat chu a lo positive hlauh mai a, Biakdika nen chuan an inkhawih ngei a ni tih kan hriat avangin kan hlauthawng hle mai a. Biakdika chu khawtlangin quarantine centre atan kan hman tlang lamah chuan a awm hrang nghal a, hri chu a darh vak lo nan tiin khawtlang chuan kan inkhar khip leh ta a ni. Chutih mek lai chuan kan khawpa pakhat chuan kan khaw hnuai mai kawngah contract thawh tur a hmu a, min rawn bih a, inkhar khip lai ni tho bawk nen a nau nen chuan riak lut mai tur chuan min rawn ti a, sum lamah kan harsa ve tho bawk nen riak lut tur chuan kan inbuatsaih a, kan riah luh ni hi kan khua kan inkhar khip ni chiah a ni a. Kan riahna hi khua atanga hnai te a ni nain engtikah nge kan hawn leh thei ang tih chu a hriat miau loh vangin ei tur chu kan keng am hle a, a bawr pawh kan bawr ve viau nghe nghe a ni. Kan khaw hnuai kawng hi off road a ni a, kuva phur nan an hman ve fo avangin kawng chu a chhe hle mai a, two wheeler phei chuan kal ngaihna a awm mang lo vang tih tur hi a ni. Ka riahpuipa nen chuan side drain chu kan lai a, Biakdika chungchang te chu kan sawi dun a, ka riahpuipa sakala thil hlau chi a lo ni bawk nen khawtlang chuan kan kai chu a ring hle mai a, ka thei ang tawk chuan ka thlamuan ve bawk. Thaw leh ni zing a ni a, tukṭhuan ka nei mawlh mawlh lai chuan Biakdika chu Champhai lama in test tur chuan bike nen a rawn kal a, kawng chu a chhe bawk a, a rawn thal leh thak thak thin a, kan awmna a pel thla deuh chiah tihah chuan kopang chu suiin a tlu tawp mai a, a thisen chu a chhuah nasat bakah a lu chu a tauh huh chiang hle mai bawk. Ni khaw hre lo chuan a awm der mai a, Puih chu kan duh viau nain a positive ngei tura kan ngaih avang chuan kan hnaih ngam si lo. Kan en reng lai chuan a hnar leh beng vel atang chuan thi chu a rawn chhuak ṭiam ṭiam mai a. A zak hnuai tak kut zung ṭang chin vel thler atang lah chuan thisen chu A chhuak chawl hauh lo bawk. Bawi sawm a nih loh chuan a thi mai dawn a ni tih chu Saka nen chuan kan hre chiang viau mai a. Bawi sawm tur erawh chuan kan hnaih ngam bik si lo. A theih dan danin midang biak pawh tum chuan kan han bei a. A tawp a tawpah chuan khaw lam chu chanchin chu kan hrilh theih ta hlauh mai le. Anni chuan lo hnaih lo phawt tur chuan min ti a. Buaipui theih chuang si lova en reng chu a hrehawm kan tih deuh vang chuan hla deuh hlekah chuan kan inthiar fihlim san ta a ni. Rei vak lovah khaw lam atang chuan mi eng emaw za hi an rawn thleng thla a, an rawn thlen meuh hi chuan Biaka chu a lo chat thla fel der tawh. Kan sawi kai lawk anga khatianga khaw chhung lam kan han biak pawh a lo hnaih hauh suh u a rawn tih hnua kan buaipui thei chuang si lova en reng chu a hrehawm e tia kalsawn kan tum lai vel tak khan Biaka ni khaw hre lova awm chu a rawn harh a, a mit pawh meng tha peih mang lova beisei nei taka min rawn en diar diar kha ka mitthla hian a la cham reng a ni. Kha thil kha ka thil tawn tawh zawnga hrehawm ka la tih ber a ni hial awm e. Khua atanga rawn kal zingah chuan Biaka chhungte chu an rawn tel a, chung ho chuan motor ah chuan phurin chhan tlak a la awm takin tiin damdawiin lamah chuan an hruai a, midang hi chu kan haw ta hlawm a ni. In lama let leh te chuan biak dika chu a thi tawh tih chu kan rin dan leh kan hmuh dan vek a nih avangin lusun te hnem tur chuan kan inbuatsaih a, rei lovah chuan biak dika thih thu chu an rawn puang ta a ni. Chu mai bakah a lo positive lo a ni tih chu an rawn sawi nghal bawk a, chutiang te a nih takah chuan thlan lai pawl te chu kan insiam a, an in lam lo tifai pawl kan awm bawk. Mi tam tak chuan Saka nen chuan min dem hle mai a, Tanfung atan Mizote chu thian chhan thih ngam kan nih tih te chu an rawn sawi a, thenkhat phei chuan kut min thlak hial te an tum a ni. Kei pawh chu ka inthiam loh avang chuan chutianga min rawn beih luih an tum lai pawh chuan thinrimah pawh ka la duh lo va, khawtlang hruaitute lam zawk chuan kan thlavang chu rawn hauhin Fimkhur a tul zia te chu an sawi a, kan tan pawh a hrehawm tur zia chu hriain ngaihdam in diltu pawh chu an kat nuk nghe nghe a ni. Ni e, a dik tak chuan kei ngei pawh khan hrehawm ka ti hle mai a, mahse Covid kha zawng a rawn len tir kha chuan kan thil hmu apiangah khan a hlauhawm zia hlir kan hmu avang khan kan hlau ve em atin ni. Biaka ruang chu lumen lem lo chuan zanah chuan kan phum a, kei erawh ka inthiam loh em avangin Biaka vawiina hun leh thil dangah ka kal miah lo thung. A thi atangin ni tam a la liam lo va, Biak dika ang deuh tho khan kan khawmi khual atanga rawn haw chu rinhlelh awmin a awm leh ta, inkhar khip chu kan chhunzawm leh ta nghal a, Kei leh Saka pawh chu chutiang a nih takah chuan daithlang lam kawngah chuan kan riak lut leh ta a ni. Hna chu tluang takin kan tan ve leh mai bawk a, kan riah luh nawn leh atanga zan thumna vel ni tain ka hria. Ka thianpa nen chuan pawnah mai kan ai a, eng eng emaw te sawi a kan titi mawlh mawlh lai chuan kan chhak kawiah chuan light eng hi a rawn lang hlawl mai le. Bike ni ngeiin kan hria, Chutianga kan en reng lai chuan bike chu a rawn lang zawk mai le. Kawng thlang lam sakawr lum hlum kan tih mai ramah chuan a tlan liam zui a, a thawm chu na tak a ni. Saka nen chuan chumi lam pan chuan kan tlan nghal a, kawngpui atang chuan kan han chhun a, mahse engmah hmuh kan nei hauh lo a nih chu. Sakawr lum hlum hi a san em avang leh a hnuai lam hi ram awih tak a nih avangin a lum tlang a nih chu kan ring viau mai. Rang tak chuan kham khawk rawkah chuan kan chhuk thla a, rei vak lovah chuan kham hnuai chu kan thleng thla a, mahse kan han zawn kual viau pawh chuan bike chu kan hmu zui hauh lo va, a khalhtu awm pawh chu kan hmu chuang lo bawk. Kham hnuai tawn tirh khiang kungah erawh chuan Thil denna ni awm tak tur erawh chu kan hmu thung a ni. Chutiang a nih takah chuan Sakte chuan a hlauh thu chu a sawi chhuak ta phawng mai a. Kei pawh chuan ka hlau lutuk lo nain mak erawh ka ti ve viau tho a ni. Khamah chuan kan lawn chhuak a, kawngpuia bike hnu leh a tlan liamna hnim pe vek vuk te chu a langsar viau mai a. Kham chung atang chuan kan han thlir thla a, Mak deuh mai hian kham hnuaia mi pakhat vei vei hi kan zuk hmu leh ang lawi a, rang takin kan han chhun a, khama a rawn lawn tur chuan kan han hrilh a ni. Chu pa pawh chu rang tak chuan a rawn lawn chho va, Saka nen chuan a rawn chhuahna zawn vel tura kan ngaihah chuan kan lo nghak a ni. Thawm chu a rawn awm hnai zel a, Saka chuan light chuan kawr ruam a rawn lawn kaina tur chu a lo chhun sak a, khama rawn lawn pa chu a rawn lang ta hlawl mai le. A hma deuha helai kawnga che sual a thi ta, biak ang ngei mai kha a lo ni nih chu. A hmel leh che ziah chuan danglamna hran chu a awm lo nain a accident nia a hliam neihna chiah chiah mai chuan hliam chu a lo nei kulh mai a. Mithi tawh rawn lan leh ta chu tu tan mah han hlauh loh chi ni hek lo le. Hmanhmawh lutuk anga lan duh si lovin hmanhmawh tak chuan buk lamah chuan kan chhuk a. Kan hlau si, hlau lo anga lan duh bawk si chuan kan kekawr ipte te chu zenin kan han titi lui vel a, mahse kan kal chak danah leh kan hawi let zin danah chuan kan hlau tih chu a chiang viau mai bawk. Buk kan thlen chuan Pawna mei chu kan vur belh a, buk chhunga awm ngawt chu a him ber a ni lo tih kan hriat avang chuan sakawr lum hlum lam hawi chuan mei chu kan ai a, thawm chu a chhuah mai tawh loh avang chuan kan thla chu a muang ve leh viau tawh mai bawk. Rei chu a muang hman hauh lo, sakawr lum hlum kawngina a tanna kawng a chung kham ko ah chuan Biaka ngei mai chu a vak chho zut zut mai nih chu a vawi khat tihna a ni lo nge a hnehsawh viau mai a, sakawr lum hlum kham lah kham kum deuh mai hi nia a kham lung hi a tlang tha hle mai bawk duh duh a han lawn chi hi ni lo va tin zan thilah ngat phei chuan mihring pangngai tan han lawnna chi rual a ni lo va ka kalpui pa sakalah chuan a hlau mai si a. Haw chu a rawt chhen mai bawk a, zep lohah chuan ka hlau ve deuh bawk nen Saka thusawi chu ka pawmpui viau mai ni. Kan awmna atang chuan thui vak lo khaw hlat zawngin kan kal a, chulai kham chu helin khaw lam chu kan pan ta a ni. Kan haw pah kan han hawi thlak hian biak dikhat chu kan la hmu a, kan buk kawt velah chuan a vei a vei mai a, rei pawh kan en duh lem tawh lo va, rang takin khaw lam chu kan pan zui ta a ni. Zing khaw enah kan bungrua te zuk laiin kan zuk kal leh a, thil engkim mai chu a pangngai leh vek ang lawi. Tun hnua ka ngaihtuah hian khatianga in test tura kal a che sual kan lo bawisawm ngam lo kha a thin a rim anga min tibuai ta nge ni anga a accident na hmuna kan awm avang zawk ni ang tih hi ka ngaihtuah thin a, mahse hei erawh amah biaka chauh lo chuan an hre hauh lo vang le. Damlai thlavak vel chu ziaktu Thartea The Mystic Boss kan tleirawl te deuh lai ami a ni a, an chhungkua hi Bawngkawn Lunglei Road, Aizawla building tha leng lawng a awm an ni a, mi awm thei pangngai ve tak an ni. Vawikhat chu an chhungkaw pa ber khum betin a dam lo ta a, damdawiin pawh panpui a ni. A tha ve leh deuh thin tak nain a tha hlen thei tak tak thin lo va. Chutianga an chhungkaw pa ber a dam loh lai vel chuan tum khat chu an fanu chuan pindanah an puan thuah a thlep tha a, a thlep zo ta tihah chuan lehlam a hawi zawk hlanin a puan thleh tawh sa zawng zawng chu a lo darh vek mai a. A ni lah dawi zep na ngang le. Eng sawi set set lovin pindan atang chuan a khek chhuak tuar tuar mai a. Thil awmzia an zawh chuan a sawi ta a ni. A nu lah chuan, I dawi zep vang a nih chu. A awihawm loh em mai. Khawnge keima'n kan thlep mai ange tiin pindanah chuan a lut phei a. A nu chuan a thlep ve leh ta a ni. A thlep zo ve ta tihah lehlam a hawi zawk chhung chuan a puan thleh tawh sa zawng zawng chu A hma ang chiah khan a lo let leh rem rum ta mai le. A nu pawh chu pindan atang chuan rang lutukin a tek chhuak ve ta mai a. Mahse chu bak chu hun eng emaw ti chhung chu a reh deuh ta rih. Amaherawh chu chuta tanga rei vak lova an makpain fridge chhunga bottle a tui an dah chu la chhuakin a in kurh kurh mai a. Chutih lai tak chuan an makpa tui in lai chu An makpa tuiin lai chu ni khaw hre lovin a let ta tawp mai le. A bula awm ve tlangval ho leh a chhungte chuan an buaipui hlawm a, rei lovah a rawn harh ve leh mai a. Engvanga khatiang a tlu thut nge ni tih an zawh chuan ani chuan ka bekah na taka hnek chawrh ang hian a ri dawt mai a, engmah ka hre lo zui ta nghal alawm le a ti ta a ni. A tir lamah chuan thenawm khawvengte chuan an chhungkaw pa ber dam lo thi tur a thlarau rawn inlarah an puh deuh thut thut hman a ni. Mahse, a ni telin chutiang thil chu a nasa ta telh telh mai a, nakinah chuan an makpa damlai thla vang a lo ni reng pek a, amah leh amah pawhin damlai thla nei tih hi tun hma tang rengin a inhre ngai lo hrim hrim a, vawikhat pawh a nupui nen Sitting room, drawing room hi hetah chuan sitting room an awm lai a ni. A thla chu a chhuak leh ta thut mai a, mahse a hre ve ta, a thla kal vel chu a kalna lam apiangah amah chuan a awm hmun atangin a hmu thei ta a ni. Kha ka thla chhuak, choka lamah bungbel a ti tla dawn, va dang teh tiin nupui chu a hrilh a, a sawi zawh rualin bungbel chu a tla ri rum rum mai a ni. Nasa taka chutianga a chet fe hnuah chuan zanreh tawh lamah a thla chu a chhuak leh ta. Tun hnuah ama sawi leh danin ramhlun venga vai ho broiler ar an vulh a va rek hlum teuh mai ni. Ke hlirin a kal a, ka ke rawl vek ka ning thei lutuk. Duh lo mai la, amahin ka thla hi a chhuak zel bawk si a, a ti a, an ti a ni. Vawi khat leh pawh zanriah a tho va, a thla chu a chhuak leh a, an kawmthlang lawk chu Bawngkawn thlanmual a ni a, thlanmualah chuan sihal u angin a zuk u a, a hnua an sawi lehnaah pawh an thenawmpain nizan chu thlanmualah sihal a u tlat mai i, khulai velah khuan sihal chu a awm chiang a ni a tih laiin ani chuan, Kha kha, keimah tho alawm ka nih. Ka una lamah ka chau vek asin a lo ti rauh a nih chu. A chhungten an mang an pui lutuk a camp ah an luh tir a, tunah chuan a reh ta ni ang chu. Sawi a awm ta lo tlat mai i. A hrang an tih lai kha chuan an inah pawh ka leng ngam tawh lo va. An chhungkaw pa ber pawh chu a hnuah a boral zui ve ta a ni. Mahse ani hi chu hrisel lohna vang hrim hrim a boral ni zawkin a lang a, pa tha leh fel tak mai hi nia ka ui khawp mai. An fanu leh ka u te hi tun hmain an inkawm nasa thin khawp a, chung vel atang chuan kei pawhin heng thu hi ka hriat phah ve ta a ni.